Hello, in lo dam tlang tha mo min lo subscribe tu te le kan video te min lo views thin sak tu te in zawai in chunga kan lom tak zet zet ani ti kha kan lo soi non le ani chuanin hei tunlai chu kan lo lang khat khop maya kan buai te wa no no sikula lo wang hianin hei voina chuanin lang lo aya ka te kan ron lang le dona min lo thlir sak le sam sam turin ka ron ni chawani chuanin hei thil pakhat enge nyang lo mersia tir du chau kan ya Chinese dongin TikTok a khanin mo hei kata khanin sam tam na sam to tam na ti kha ka hmuwa that mel tuka chu chu a powder ang chi kha ka hmang ma sa mo chong ka lei via powder ang chi kha ka hmang ma sa ma se powder ang chi kha chu a to deuh hlek ka wang khanin hemi hi ka lei le ta mo hemi hi a sabun ang ania chuanin thathum vel tar man turan ti ni thathum vel tar man ve turan te ma ro chu thakhat chauh kala hmanga hi a powder kha pek ruk ka a pek ruk ka leia chuan ka hmang zo to hemi hi ka lei le ta chuan hemi hi pakhat ka hmang zo to ma chuanin chumi chu avai ka man chu thakhat vel ani to ni chu ase hei ka sam hi ka ron hmuh dawn chu wai shen kasam hi atlem lo tu kamo ma pon kasam hi atlem chim chima abigin fa ka nei nuwa phei chong kasam hi atlana sa le zuala atlem le zuala chuanin hei ka bai hi dong ve thin ni chu atlem lo tu kha tian hang khoi lang ti tiat vel chau hi ni thina mo chuanin hei tuna chuanin hei thakhat chau kala manga a thak khop mai a tin tukin zinga Facebook a min lo hmu te kha chuanin tukin zinga ka video post a pawng kasam kha a buk lui lui a hetia han khoi po hen hei sam hi aron to bela aron thlang a ron to bel a ron tam ani ti hi a hriat me mo hei ke ma po hian ka in tha theia a thalut tuka chuanin ma sengin Mizoram lama kha chuanin hei a om ka ring chia lo ani hemi hi ngun deuhin lo en ulangin chuanin China bungrua la thin te po hian an lak awm kala hrelowa hei hi China bungrua la thin ta na khan ko suggest ani chu tha ve de to hei ka fa pa pui hi motora omange na hei a u kan hruai to do na tun hi dar ri le chan ve ne dar nga kan hruai do na bye bye lo ti ver hei ngun deuhin lo en ulangin tiang hi nia mo China bungrua la ve thin te khan le ve thin te in lo en ani chuanin hetiang hi la ve ulangin ka tia a to lu tuk box si lawa a tha box si effect om lo side effect om lo mo na shampoo an ti ni leaf shampoo an tia chuan hei tunlai chu kai ni lam hi chu hei pui hi bang chang deuh hlek a in lo tha thiam dawn nia kai ni lampang hi hei khua hi a ron vot le tan to ni a vot le to hei thawmhnaw pawh kan in halum le to ani hi hei a vot le to lu tu tukin phei chu vot em le zuar mo ma thla atang phei chuan a vot le zuar viau dawn hemi sabun hi gram za ni hi a tha khawp mai ke sam hi mo tham a pung lu tu kan ni chu ka sam hi mo pung lu tu pui la lo zai ve chi a tara pui chuanin hei soi lai lo khanin comment na lama min zo ang thin ho ha ka ron changa China ramah hian fa engzat nge nei phal ma a hma kha chuanin fa pakhat emaw pahnih vel bak dei phal lo ani thina tih kha kan lo hria a tih kha nia chu kai ni pawn a hma chuan chu kan hriat dan ania mahse angin tun hnuai hi chuanin China mipui hi a kum te la an phai tak awangin China sarkar hianin fa nei tam turin a phut leh ta a mipui te tun hnuai hianin chuanin fa
tun hi kumsang ni le somni pahnih hnulama piang ho zawng kha pawisa kan hla thei a amaro chu keini hi fa pathum atang ani fa pathum atang kumsang ni le pahnih a piang hnu ho zawng kha pawisa kan la thei a maro chu keini nupa hi ka sawi tawh ang khan in neih lehkha ha kan la tih fel lo wang kan la ve thei ngem le kan tia fa pathum kan neih chiah lo maro chu ka sawi kha no no hi u kha ha kan tel chuan fa pathum ang kha ni dawn a boya ha kaih su kan chuwang chuanin kan la ve thei dawn leh dawn lo hi a chiang chiah lo wa no no hi kumsang ni le pahnih a piang ania in neihna vel chu nei lang chuanin kan la ve thei chiah chiah tur ania maro chu la thei lo ani pawn a pawih chuang lo wa sarkar hianin fa neih tam hi a thupui leh ta a fa a mipui te hi fa neih tam tur hianin a ti leh tuam maw Hello. no no hi a ron hau tawh ani Sigur ke bang doa. Dan seni nasa dan dom nebeku. Bye. Bye. no no hi pi te na kan reng dawn a ni khaw pawh a nuam vak lo ania a vot khawp mai a ruam hi sing sing mai a bal em mai no no lo ka ru ek ani kha ek in ti bal vek ang no no atlan le ter to mai so pi so mo no pu pi so ar pui oi有过了，老婆，有就吃饭了吗？吃饭了。老是把你养好吃的鸡了没有？他老是把你一弄了上尿了就给老师说，上班了还是老师说。你说你煮中饭没有？你现在饿不饿？这个你这个走啊嘛？上一个你想喝奶奶？生厨。吃过了。哎呀，真棒！你把这些谁给他这个班子？你那个小肠，特不错。对呀。对呀。吃饭的时候你就要吃饭啊。那老师骂不骂你？骂你。没有。注册了一下，你是老师好。是老师白不？吃家老师吃老师好。noodles is an ai don ni hei noodles ai don mi bete ai te ar ni sa ai te ar en sa mo ama pani pangama pathuma ni hi hei an ar hi he lian to thum khop mai an lo thang ve 因为头里面你看过，头里面没好吃饭。在这里，我们放这里。三瓜面。pi su a 这玩意儿。ki pi noodles siam chu in noodle nge ni ngai kala sengai mia lo hei mai te nen alu nen siam ani hi tui om lo ni he atui duai na bem chang deu ka ni hei no cho ai ara no bang ani tro atui yam No, we do school go to Loa. sikulam kam to atui yam Mm. tui ma sikula chu ei por lo ni ma tu chu ei por to tur a School is funny the A. 这片子它这个，把我米干子。atui yam tui ma Kita kerja game. ei chak la ve Kita.
阿姨咋不懂？像自己跟你聊聊，Ý đâu rồi giờ các bạn à? gitu, Mike, begitu lah. Jadi wajar lah. Iya. Ini punya modal tacian ini. Itu ya. Aduh kecil. Nah, aku pemana? Gimana ah? Intinya. Iya kesukaan nih. 小宝年要吃，还有没有？我拿一点来。你还没有关吗？来，找草场一泡没？关了。你那你全部给我噻？我不是小宝要吃一点呢，给辣不辣？不辣。不有。逼的不是。怎么样子？很危险的吗？你那你全部呢？我不吃，我不吃。你把你还弄完了吗？铺啊？你还做完了？没了。他想要上厕所了。不行，那擦了，他娃喝到身上了。走。ăn tươi đồ này. Cái chuyện gì mà muốn xỉu nhỉ? Và em. À, 你啥了？你想啥了？
这个老妹，哎呦。一点多人嘛对的。会个人，一段吗？一段的。屁，一段吗？可以。这样啊。咁好多呢，阿爸因 delivery 翻嚟多那時候，你阿爸頭，即係就係大喺度出嚟下啦。爹妈被个把头的，爹妈被被把门都要开。娘住。就是那好多的戏。娘，食啦。爸爸。你哪怕食啦嗰啲。被呀，咱开了个把开的，一开就那个把干嘛好的是一起。Ui, apa kun lau tak em in then la chung ro chu na chuan hei kong pu ya ni hi kan om. 公布有只来西米。ta chu chuan zun na hmun tur po om lo hi. 现在都是这没的。A chin na. 别的几台。你这有钱买车吗？你有钱吗？啊，乐乐，你干嘛？你有钱买车吗？你还说的买车呢？那你给爸爸买一个。我长大了是的呢。妹妹呢？因为我不知道。喺近河公，近 van 近河公，我硬那个张安吉老师。一人最跟住啊。因为我不知道。现在了我米啊。是的了呗。弄到一粒杯杯啊，顶喺度，一定比比啊，这不长来。整个是把一脸。